Meialh thil ti thei tih lehkhabu chu Pathian khawngaihna zarah kan release ve thei dawn ta rengin a lang a, he lehkhabu hi Pathian leh kan ram leh hnam tan kawng khat tala malsawmna a nih hi ka ring tlat mai a, chuvang chuan Mizo mipuite khawngaih taka min lo chhiar sak ve ngei turin kan sawm duh bawk cheu a ni. A chhiar mai ni loin a release inkhawmah hian a duh apiangte lo tel turin Kan sawmin ka ngen duh bawk cheu a, chuvang chuan he video hi in tan kan siam a ni. Inthlahrung miah lovin ni 17 November zirtawp zan dar sarihah Vaivakawn Cultural Centre-ah he release nah hian rawn kal ngei turin a duh apiang te kan sawm cheu a, a release tu tur Rev. Doctor Vanlalbela hun hman ringawt pawh hi rawn kal chhan tham a tling dawn niin ka hria a, a preview na hun hmang tur Pu Vaneihtluanga thu leh hla a tak ngei ngaihthlak pawh hi rawn kal chhan tham a tling dawnin ka hria. Chumi hmunah chuan rawn kal a inhmu ngei turin in vai ni suah hmingin kan sawm cheuh a, mi lo leisak turin kan ngen bawk cheu a ni.